Aram huai pathum mu upalal rin puya na thial penial kumsang kha zakwa somnga pakwa khan uichal ngo kan nei zo chi kumania September thla kanaw van la lin nen rama kan riaka zan thla hi em maya tham nam thla kan hong veka thla eng ron chuna chuan in kokal hian kan mua kanaw chu amu hil bor maya ke chu kalameng reng nakin dewa chuan kongka hian mi pathum upalam deuh pakhat le langwal pani ni in ka hria an lo dak rual thot maya an lianin an dum hle maya a lian ber chuan hruizen lian tak sei tak hi kenga heta hi om renga lom atia aron lut mai lova kan hena kan hruai don se min tia e chuan min hruai thei lowang pathian ring tu pathian fa kania nang ni hruai thei mai kan hlei nem katia an ni chuan mana kan omna ui chalngo in nei khan min soi sana salutuka kan omna min ti chereu saka kan ho em che ni lal chonan he kan omna hi min ti chereu sak to boka ti hlum kan tuma kan phata silopa antia ichuan an lo lu ta kei chuan in du tok chuan min ti han tum chin ta cheu katia kan hnung lama akokalin ka kut ka da min phuara an hruizen ken chuan min vet zo ta thak maya in pem katal don nia katia idu tokin talro kanin pe antia tison thei topin katal vak maya hruizen chu ka vai chat vek mai kalo tang viau niang bang te chu ri thot khopin ka vaya kanaw walan lena chu alo harveta ram huai pathum te po chuan min kal san ta ni meite ka chema kanaw chu thil om dan ka hrila chumi zan chuan kan tleiwar ta thak ani atu ka kan honga pulal chona lo lenga ani chu ka zot ta ani chuan thil om dan te min hrila a thil lo ton ve chungchang te kan soi ho ta amak kan tia hela hi ram mien lo che ngei ni tin ngai dan kan siam ta ni kumsang ka zakwa somriat April thla Good Friday malok hian ka fa te hawan dam lo na sa hle maya zan ate kan tlai war pui thina zan kha chu anu meng ha ve box si chu nauten hute pe pa in amutlu dor maya chuti lai chon pin dan kan keu chu in chung lama tang hian ram huai lian em mai hian lo lu tuma akut hian liang chung a chela ake ding lam chuan chuat ra atuma velam chuan bangrel chung lam harapa alo khap duai mai kan mu chu ka thinarimin ka hau ta hrep maya enga tinge khata tangi lo lu pathian thuin tu po kong khar ni lova lut le chuak chu ruk ru le suam mang an ni hatia nang po kong kharai lu lo wangin ruk ru le suam mangini tuna chuak thoi ro ti le va phi thla ka tuma chuti lai tak chuan man mo takin pona a chuak ta ka fa pa upa ber aram te chuan a hre ve renga a lau ta ema ka kapkara alu thuk lu thina a khur zoi maya kei chuan mama lo tur om hlei nem ka no chu to ka lau reng su atia chu ta tang chuan kan fa te dam thei lo lu tuk chu an fisel chho ta hlea alom om khop mai ka thil mu le hriate upalal chona rotlang is February sang hasakwa somli pakhat khan rotlang khuwa a thilmak angreng tak chuti laya khotren ompo thang miten makan ti riawa oma unhia dona tap chaka molte hi avirchar sarzela han laila molte pa ngai mai nia han da leila atung zong te hian avirle charchar thina bitam takin an muwa mak antia a then ngai thalo le maya April thla lo thlenga chena rap thak tak rautlang in engamozat biakin telin akang tawak maya attention molte vir cher nen hian inzomna nei nan ngai tlat mai ni kumsang zakwa somli pathum khan uichal ngo kan neya bung luisi tuikura kahaya bung luisi omna hi mi te tri le lo ania ma se ka poisa du lem lova si bulvel te chu ka wata si chu lian takin kahaya nuam lo ti na po ka nei lem lova zan kha chu ka mu hil thei lova kamen reng lai chuan mi pani dum tak pakhat chu keima ang tia vel pakhat chu lian tak
a kau ki po ka chan lo turin lo kala hey mi hoi sen takini kan thu oila mal kan somang che min tia ke chuan enge in thu oi tur chu kalo tia an ni chuan al luisen alet lingin khaila lungzo puiro ti chuan sa kan piang che heng ram sa ho hi idu hun huna ikap theyang min tia ma se ke chuan chu tiang mai ka du lo ka tia an ni chuan si khora son ar tan ro ti chuan idin huni kan siamang che min ti le a ke chuan ka du lo le ta ilu lul mang re ve an tia an thin urta an muzuk fai ken chuan min chunan tuma min tin ta uai maya katlan seta a zeb lova chuan hlo na men lovin ka hlawa lakina chuan lal in an ti maya hian katlan luta chuta ram hoi te chuan ti chini ta ho lo mai ti in min kal san ta ni anu dei kum sang kha sakua somnga pathum khan lalrin puya pa te a kan ti mai hian ka u ram hoi na to chem ni min tia ei chuan inga nge ka tia ani chuan karam ri ana mi pani hang em mai pakhat nangma ang vela lian pakhat chu lian em mai helo da ka lalsana kan shepa kan la theilowa nangi kan la don se ni min tia chu wang chuan ka zot mai chenia tia ka thil ton ka ngai tua lalrin puya hne na emo midang hne na emo po ka soi chuk ngai silowa chu tia rin puya hne nan lo sei le kher wang chuan mana ka mu te kha ram hoi tak an lo ni tamai o mange ka ti pha ve ta ni ram hoi no te la h roaming lian veng nuai kum sang kha sakua somli paruk khan la lian khumale anu pui chu no sen tharuk mi lek nen lowa riak turin an chuaka an ri an lu zan chuan no te chu atlei hlei theilowa atrap zan khuwa maya atuka chuan engma ngai that lo na po nei lem lo chuan na thoka anuin thlam chunga ei ronga bola apa chuan po na thing tu ai ka chutia a thing e lai chuan o a ria I lau na nge ti ronga chu ria a hoi vela engma mu si lo lau lem lo chuan a thing e chu a chun zom le maya thlama senglutin zan ria ten aya thil engdang ma hrelo chuan muna siamin no te chu alaya an mutira tui takin amu hil ta a ma se zan lai vela chuan an nu chu lo hara no te chu a muta azong lo maya an pa chu kai thovin an rit a hlut maya mai an chem enga chuta mai cher eng takin an siama no te chu an zong vel ta a thlam chung le pon vel te chu an zonga an mulova no te sul nu mu tu ro ombok si lo ti chuan khuwa lo var ta a lakina chuan no te trap thom ni om tak an hreta a an ngai thla chianga no te trap chu lo ni nge ya vaw oi bak bera chuan no te vak chu an va muta a apa chu vatlana ava pomta a no te chu alo votle to a mai chem lumin an song bol vela anu pe chon a khongai lutuka atra phial ani no to ming hi somi ani soibunga seka soibunga hi a ming tak chu soithanga nia ma se asele ka wangin atha sang da sata ema alu te throi bung thina chumi wang chuan soibunga anti ta zo kani mitam berin an hriat dan phei chuan soilubunga tin an hrengeng he aseka hun lai hi lungmam khuwa a om laia thil thlengani soibunga le thian te chuan mul burama sairam chu turin an thok chuaka an kalkunga chuan lungrang tlang an han thlenga si thade mai hi lo om reng nin chu si tlang tu chu selek kwal moi tak mai hi ni soibunga chuan akapa aka vele hian a thi mai lova achak tlang sip lampanina kal chowa ta chuan han thi ta ni soibunga chuan han chui zela asaka thi han mu chuan tadawan chamta a thian ten an han thiat chuan enga tinge sanghar ram angmaya unga iti inan zota ani chuan enga tinge hladau ka cham mai ni lom ni in achang an ti chu aseleka ki chu athak her maya sarzam ang deuh hian engkal maya aki kwal chunga raipur pathum man thu theya lungrang tlang liam marlam chonga chuan an kholam hoin tlang avatlira
chu mun chu tun thlengin silet lang tirna an la ti nge ni inan thlen hu chuan soibunga chu adam lo ta a thla sang na sa thei em maya achangina lu te thuai bunga zolbu ka mu te vom na na manga achangina bob te bala apuvu vu thina ril tla niang duang te ril or chung te hian zolbu ka lu ta mi te chuan an trin an hlau hle boka zolbu po an ri a ro san hial nge ni a thian kong ngai tak pakhat ti lo chuan an hlau em ve ka soi ani chuti lai an lal chu piro beri hania lal sei puya farnu ni lal sei puya ronzin chuan chutiang khopa seki moi le tha chu a ot le maya afapa van ngura ka atan adil ta soibunga po chuan lal mewin han dil chu a phal lo ngam lawa apeta sei puya chuan akhua nga hon chhota chuta rang chuan soibunga thlarang chu a re ta ma se sei puya te chungin an tuar ve thungani ahon nu re lo te a chuan afapa van ngura chu adam lo ve ta kalau sialin min sidon min san ro ti te hian au chiam thina achang le kapa so seluso anui vurvurania te tia kapa so seluson ka thin a rondot ngur mai ti te manga chutia ti ta ka chuan apa chuan tlangwal ho hne na chuan selu hi laula dai ason vada te u ati thina chutinga ti chuan vangura chu a har le thina ma se lal sei pui chuan selu chu adu ema wangin in chunga ala lut le thina voitam ta yan ta chuka ada chu chuan afapa wangura chu anna chu ziom thina ma se alak lu le thina wangin afapanun na chuan atur tangang lo nin an soi chu wang chuan sei puyan afapanun na in selu athleng anti thin chelhun ko thlarang than se chelhun ahun chia ka hretalo kumsang kha zakua somnga panga emo amalam khan voi kha chu chelhun ko mithi an oma zana tlangwal hawin an ri apuya chunglai chuan mithi kharina riak lo tlangwal anom ngai lova zanmut thun lai zan lai vela chuan komchak bang chu mawin arin vak mai zela bang thlang lama rin thla zela pon lama rin kual chuak thina chutiang chuan ati fo maya kotlang an mang angta a mut po an mu hlei thai thin lova atopa chuan missionary serkona om pizirtiri ipun mayang u antita langwal fel deuh pathum lungleya mission sap pizirtiri puntur chuan an tirta a an hne nan zu thlen chuan ani chuan kalau kalang mase kalau kal ti tuma an thre tur ani lo asia point in soi tur ani lo atia ti chuan pizirtiri chu han kal tangeya zan muthuna chuan khwarina chuan avaluta petromak sansi eng lu a zanlai a chuan bang chu ron rile ta thawa pizirtir po chuan mak ati hle maya a hoi kual ver ngot mai ni nakina chuan zoite hian injing a hian mi anglo in omem tina zo ruwa mi pakhat chu mi anglo beng chet om antia pizirtir chuan langwal sakdeu pathum khan se theilovin alo ti le vele bo bet thut ro atia chutiang chuan an vatita a arak tur maya minute som velan bo be nu chuan bangrin po chu are ve tangala anu thlengin are zuitani bizir tiri chuan mi anglo ti boi tu raw engemaw om thina mishing tan hla om lova tuna china chuan om le ma se hlau su engma ti thei chi ni lo atia tu mai nan hlau ta lo ni ram hoi nen kanin bei upa mc lalhula kingsai kumkhachu vc ten lo nei turam man thea lo number ka pota ka number a chet ema wangin mi kara ka thlang ve lova lo chuang ka zonga ramngo tuma nei ngai lo bing ka nei ta chu aminga chuan tuilut thuai ti ania korpui pani kar chenia august ha lo thlenga ka fapa kum riat mi le ka tupa kum som mi te nen thotan nin kan riak luta thotan zan chuan engma kan hrelowa thole zan lo thlenga kanaute pani chu tham chuata an mu hila ke chu ka muzal mai maya chuti lai chuan lo mong lama tangin mi pani ka mu dani tlangwa le pathloi ning ka hria an lo chawa a upazok chuan no pang pani ria pui tu pa khi i han sualang o antia
kei chuan kan khomi te chakai mai cher chit lo chhoin min fia mai mai ka ngaya ka tho chuang lova thlam kai chen an ron ra meu chuan ka om dan atang lam tatlat mai rang takin ka tho ta a an mani ka mu nga la mihring an lo ni ta ozong lo maya a lian zawk nen chuan thlam chunga chuan kanin man ta nga la voi thum tlan lain kanin thuai le top topa a topa chuan ka thuai thluta a nima sela tinga inawak ka hrelowa ka chem da na hla deuh si thei topin a tal ve reng bok si a thian pa chu ko thina ma se che changam lovin min en ringa ke chuan ingam chuan han puite in panin ka thatang cheu tin ka wawa a puingam talo ni ka bo be reng lai chuan tal chu atung ve reng boka a chang chuan ka kang ve lop lop thina ka ril ruin ram min nia a chau om chuang si lova ka chau hun lo thlenga nga mi le thal me ang a ti na ka nei ta ka thau thu tanga ka chem ka chunga ka sat pan thawang ka tia ka thau thu ta ka chem ka la thuaya ma se ka sat man talova ka chuaka lo kir le ro ka tia ka sol pa jok chuan ka ngam lo che ka hne lo che engti ka ama ka lo kal le to lawang atia tuilut zola an lut ta nin ka hria chuti lai chuan ka farno fa kum som mi sang lo ma chu alo tho thuta aron humana ka pu tu te nge ni kha atia kei chuan lomte mule ro tu man ni lo ka tia ni ma sela a man sia hlau em maya kan tleiwa ta zinga chuan hon angena choi kam vele kan ho ta ni lai ni nia laya ri alu le katuma kan noina phal lova zanin khoma hun ka changa pulpite tang chuan ram huai nen kanin sual dan chiang takin kapuanga atuk ni nga nia ka riak lut le ta inrini jing atang wal house wal kawan lo kala rang lo madam lova kanon kauche antia ti chuan kan hoa ka tupa chuan kapu tin min lo lam to a ka thlen ve le kapom hala re lo te ya min kal santa a ka tupa chu chan chuak thei talova ka in nga ya ka in za pui khop mai